Hello hello an hling kan frozen ve thung anga tun tum chu hei a Pathian zarah ruah tui tla a ngeih cher cher khawp mai a hei ka an hling te an tha hmawr hmawr khawp mai a ah ih kan ei a vawi engemaw zat kan ei hnuin ti hianin a a no that lai a dawn that lai hianin ah a awm loh maw hei hemi ah an hling awm loh hun a ei atan khanin Kan frozen anga kan inchhek khawl dawn a hei. A bit hmur avang khan rah chhiat ka hlau bawk si a ti hianin a ko tlang atang khanin a then kha chu kan sik a, ah dim lut tuk uluk sli khan a chhung ami te kha ti hian kan sik chhuak ta maw. E tha hmawr hmawr khawp mai hei Pathian zarah. Nun hi a ti hlim ngawih ngawih a hei an cham pawh ka la heti zawng hi ka la a hei an cham te pawh ka la a ah basket khat leh thlangra khat luih hi ka la hetlai mi hi pudina mint kan tih ang chi kha ania maw hmarcha thak nen khanin nawr khan a tui lutuk a ti hianin ah fai takin kan sil dawn a ni maw awle hei ti hian kan han bun ruih a ui a ngap turu buru lutuk a chhan chu. Ruah tunlai chu ruah hi a tlak reng avang khan a ngap lutuk a nih chu. Kha kha uluk sli khan kan sil leh ta a, a vawi li vawi nga chuang ka sil ang a ngap tha khawp mai a maw. Frozen tawh hnu ngap phei kha chu a chi tawh lo vang khan uluk sli khan hei kan sil fai hiar hei hi a tui so ah khanin a hming tak tak khan kan thlak sawk ang a maw. Heti tawp a tih kha chuanin a hnah thel rim te kha a nam thin a, hei tui kan chhuang so bawrh bawrh a. Ah thlak sawk tak tak khan kan thlak hring sawk anga chuan tui vawtah khan hei kan han chiah leh anga maw heti zawng hi la awm a nih chu tihianin tui vawta kan ah chiah tawh hnu kha kan la chhuak leh anga ah kan dah hul anga maw a daih dap hnuah khan tihian hei. Daih deuh hnuah khanin eng nge zip lock ah khanin air tight deuh khan kan dah dawn a ni maw? E ti hi chuan kan inchhek khawl ta an hlim pawh maw?